April ni som pakua thuziak testimony manga kai hruai dan thu le hriat tir na thu chu ron turani ti in chumi thu ang zela an soilo chuan an ma nia eng a om lo wangani isai bungriat chang somni tharau thiang hlimin thuziaka omlama min hruain felna te fung thiang hlim lama hruai thin thu tak puang thei ni ham thatna nei hi thil du om takani wana alona vantir ko urwalten an mu phak lova an hruai chho don khan Christian azirtir te hena Jerusalem khua te Judai le Samari ram khot tinate kol kil thleng po in ka thu hretu te inni ang atia Krista chanchin puang turin tharau thiang hlima thuamin mitlinga siam anni rin nazara an thin lunga Isua chenchilna neitu te chuan tharau thiang hlim an dongani ti thu hi in thin lunga tu nge ka du hle mai Isua chu mimal chandam tu a pom tu ama ta na remruat tu ti thiang hlim tu kai hruai tu le thu hre tu atana pom te chuan tharau thiang hlim an dong nge ani ring tu in nai chin taka pathian alen pui chuan thu hre tuwa atran na chu a chiang in chu chuan chandam tu mangai na midang te hna a puan chu a pom om ting maya pathian thu lok pui om zia a soi chiang deuh dewang chu tharau ril tram le tui halna atana in nang fak na perani a thu atanga pathian thil tum zirzel chu atan ham thatna hlut tak ani ring tuwa in chhal zinga then khaten pathian thu pensanin an kal pensana kai hruai tu ro pui Bible ngai dan en fi na dik chu an hlam chia an ma ni zirtir tura tharau neya an la in chala chu wang chuan pathian le kha thu chiar po trul an ti to lo chu tiang mi zong te chuan setana bumna an beng khon zoka thu le tharau chu anin rem thung pathian le kha thu chuan dan thu le hriat tir na thu chu ron turani chumi thuang zela an soilo chuan a chan chu an ma nia eng a om lo wangani ti in a soi thu takin zalen na a pek te chau chu mi zalen anni